thi phim tho heu heu te boruak thiang nuam em le jing dai phim te hmu tur om reng lo na mun Africa thalera chuan thi sen le thlan tuiluang ero hmu pe lo po in a hmu lo thei lo chu thaler chuan mihring nun na engzat nge alem zo to hriat ani lo British le atran rual puiten Italy le Germany sipai teram lak to tam tak chu an chu let le a ma se chung zong chu let le tura thaler si hal Romela alo thok chuak zet chu chimthli pui ain anep chuang lowange ti mai tur hian ator hlel oma ara china piang chu aram ani ringot mai British sipaite nget taka anlo in kulna Alexandria khopui ronpong lak le atum na po rap thak takani British sipai thi le hliam tam tak chu mun himlama an thir zunga sipai thi te ruang chu lak sen mai chi po ani lo hliam na zual then khat kalsan tak mai po an nei nual ta ve ang tlan chepa a in la an ni to a duang po in a chet thei to lo chu tianga sipai hliam na tak dam kho chua po be sei om to lo le dam la ve sei om ve deuh te po chu dim po dim man lovin Alexandria khopuya tanga kho chak lama an dam doi in siam chop lama chuan anin phur liam ngu renga Alexandria khopui po chu himdona alan to meu lo hnu chuan chu khopuya tanga hla ang reng tak dumiat lama an la in thiar ta zela jing ni chuak chu tran na men lo hian atanga dumiat khopui El Zabizar Hospital po vartriana tang chuan adan pa ngai te bokin alun le to ngang mai hliam na deuh le na vak lo te athi to emo ti mai tur te hi an ron zon lu zut renga chulai hmuna chuan Red Cross Society lampo in rim takin na an thoka indo chunga tan lopo nei mu mal lova in pe doctor le nurse fel tak te chuan dam lo na tuar te chu ha po soi theilovin an en kola ning mel po pulovin tlom ngai takin an na chu an thok mi mai ani chu dam doi ina kum pakhata chuan Timothy chu thi chongin ni thuma le reng to a har chuak le ngem ti chu doctor te poin an soingam bik lo an ngak ringot mai ani chu mi tu kumsang khat zakua somli pahni fawang ni chuak tang tak nuaya chuan nurse pakhat chuan Timothy chu adin chil ran maya amar chu a handeka ala phu thawiawa atho ero asak viau ti riat tak hian a hrok chu a rile hroi thina kalsan mai lovin chu nula chuan abula tlangwal thi chonga let reng chu avuan ran maya chu tia von reng lai chuan Timothy chu aron che triala a han thorile hroi alo har chuak don nge athi tur chalchang ti po chu nurse chuan a hrelo chulai hmuna chuan mitam tak thilai alo hmuto a makpo tilowa aham hai heklo a hrokarik deuh hroi chuan rang takin a oma nem pa in a thok ol sam deuh nan alo pui vata Timothy po chu amu thale maya a zoi deuh hnoka nar chuan ngai that thlak dewa a hriata wangin kalsan mai han tuma chutia kalsana tumlai tak chuan Timothy midvun chu aron che dera nar chuan rang takin a chala azudom vata amit vun chu a phu dera aron mengta diara nar chuan mel hlim takhian alo nuya Timothy mit mengero chu a ruaya ni kho mel po ala puchi alo zoite a soi det pa in tlangwal in thing harta che a hanti a Timothy chu alo meng fi adewa alu chu a che data ahma a nula loading reng chu chiang fashan hian a han mel ko ka abulvela midang lo mu phung chu a han mel kwal le a angai na shelo mel zet hian a hoi ruaya biak vak chi ala ni lo ti hria in nurse chuan mu hil ri turin a hrila kalsan mai han tum le a chutia kalsana tumlai chuan Timothy chuan a kuta lo vuana amit menga tang chuan thil tam tak zo tur a nei ti a hriat reng mai nurse chuan Timothy chu a han ena a chala zu sak pa in tlangwal muha damla la tong ri su hriat du tam takin nei ti ka hria nakina kala hrilang che chuan tuna I omna hi chu Egypt ram marlam Mediterranean tui puikam dumiat khopuya El Zabizar Hospital ani ati a
nui varvar chungin akal sana chu nula kalhnu chuan Timothy chuan angai tu na chu a thei ang to kin han sorbinga rei ngia rangai tu hnu po in chulai hmuna alo mut ngot chan chu a hre reng reng lo kadam lo em ni enga tinge kamut Egypt rama moka om khonge keiti heta tang hian grandvai la hla em ti vel angai tua engma hre thiam lo tlangwala pumpa chutia mut ngot chu dik ati lo zong tak mai ni a thomaya han tuma a taksa chu a che thei ta ozong lo a han tran chi a chuan a kong chu a hit chuai chuaya a ke veilam chu a bung ta emoti tur khop hian ana trek chuai chuai boka ana tilu tuk chu a tre chuak thel nge nge khuma chuan alu a han ngat thlale noka thilom dan chu a han ngai tu le wangwanga a hre thiam ve tan ruai ruaya a han mai mi chinga indona hmuna silai le lai pui puak ri rui rui te teng tlan khurum rum te chu amit thla in a han hmu a om dan chu a chui kir zela a har ta deu Egypt rama indona hmuna a oma a thian pa uili nen ral bein an che chuak ti a hria a uilia vai vuta atlu khului lai te chu amit thla in a hmuta zela thil tam tak chu a hrele ta indona hmuna romela polte nen na satakin anin beya hliam tuar zinga telve ti a hre thiam ta ma se hriat lawala nei engtin nge Africa khomual puilama chuan a om dai thei chu chu a hre thiam phak chi lo angai tuana chu ala toy deuh tuk mai a han mai mi ching le wangwanga a hun kal to chu a thei ang to kin a han chui kira a har chuak ta keitin a hmangai to lo na khovel tlan chia san tumin he khomual pui thim hi apana thi na ma chon turin a in buat se ni kha ma se tu na po chuan ala thita chuang si lo mi tam tak chuan thi na chu tlan chia san an tuma thei to pan chua ma se za ngai na tel hau lovin thi na chuan azong ram ram thin Timothy ero chuan thi na chu a hlau ve lowa a hlau lo mai ni lovin ma chon ngei tumin a zonga ma se thi na chuan a huang chunga a seng lut ve du tlat lo thung chumini chuan nurse le doctor then khatin alo har chuak le ta chu lompuina chibai an ron buk liam liama Timothy ero chu alom ve hau lo thung doctor te chuan a din hmun chu an han en chiang wat wata anin besep sepa ama chu engma an hril thadu lo a taksa chu an tuam khat deuh vek ni mai hian a hria a alu te chu an tuam chha lu ka a ke chu an cher khong tlat boka a kong borvel la chu chet lei thei lo khop hian an tuam tlat boka hre om atingang mai tlai lama chuan jing lama a har chu lima lo dong song tu nar sambuang thang mai mit meng moi fashan mai kha lo kal le a zang khai tak hian good afternoon Mr Hopkins aron ti a Timothy chuan alo nui ve saka chu nars harwang mel zet chuan hlim mel tak hian tuna chuan thil soi ngai thaturin ingai tuana a fim tok to ang chumo tukina kha chuan ila chaw ema engma ka hril du lo che ani kha a han ti a Timothy chuan i hril ngai lovin ka hriat duang ang chu ka ngai tu chuak to a alo ti ve vara nar chuan nui varvar chung hian chu zol nei te nau in ringa talom Alexandria a ni chung ni kho hrelovin imu to a helai hmuna an ronda hnu chepon ni thum chung ngot ni kho hrelovin imu to ti te thlengin ilongai tu chuak vek to ti na ni mo a han ti a Timothy chu anui suka chu tiang thleng chuan ngai tu chuak bik lowe indona hmuna hliam katuara Kabul chi ami ka thian pa chu athia chu ti lai chuan keipon silai mu le bom si perleng vel katonga katluta ti te ni kalo ngai tu chua ve chu ni alo ti let ve a nars chuan a chalte chu a han doma amar te chu a han khoi saka lanui varvar chung hian tuna chuan i thale to khop mai nimin thleng kha chuan i kho sik sang lu tukha kan mang an pui khopasin engpo ni se ilo har chuak le ta hi kan lom puya che ti paina kalsana a hnung lama tang chuan Timothy chuan a thlir zui vongvonga hlimhmel takin dam lo dang te chu a be phei zela a then chu a han nui pui hok thin boka
thilom zia chu Timothy chuan a han ngai tua thina maka ti tul mai sipai sing chuang an thi to na kara khan a mun hau tak le nun na luan ral tam ber na hmuna deuh hlir a oma ma se thi hlau tam takan thi laya ani ber kher ala thi ve tlat lo chu maka ti lo thei lo nurse le doctor lo kala piang ne na chuan adin mun dik tak chu alo zot thina tuma la chuan an hril fum fe du ter lo le nga la a har chua tuk ni leng chuan tu vak ma in an ron ngai sak lowa ama chuan thil engemaw angai tu in amuni leng ve le ringota ani thumna chuan doctor pakhat le nurse sambuang bok khan an ron pan le a abulan ron thlen chuan nurse chuan ati dan pa ngai bokin limhmel takin aron bele ngal bor bora Timothy chuan thu tak deuh tak hian ka hliam hi eng ang chia nge ani a helai hmuna hian eng tia rei nge ka om don min hril theim alo ti ngal thonga nurse le doctor chu an hanin ena an nui hmel po chu are chop chil ngala an thu soi tur chu an soi chak vak lo ti hriat tak hian an han ngoi deuh wang phota atopa chuan doctor chuan Mr Hopkins poi kan ti khop mai ike veilam hliam hi ti dam thei chi ani to lowa kan tan mai angai don ani ikong ru chia ero hi chu eng ang chi a lo thon om nge ani kan la hremai theiri lowa hei hi chu azia deuh ngei kan be sei I taksa hliam dang ero ngai that lo na tur chi ya om lem lowe a han ti char chara chu athu soi zo chuan tu ma in han tong chun zom ngai na an shelo Timothy mel chu adang lam mi lova poi ti mel a pushan lowa a mel a tang ringot chuan engma a chiar thei lo doctor chuan a kalsan le maya nurse ro chu abula chuan ala ding renga zoi sap hian poi ka ti pui khop mai che ma se thi na ai chuan ala zia lom tero a han ti a Timothy chuan engtin ma chang lo nurse bok chuan Mr Hopkins I chan chin hi I chung ta hrili du chuan ka pui theiang che a han ti le a Timothy chuan a hma a nula mel thafa hran mai chu en po en lo hian chung te ka nei lo chuan tim tin min kola kalom zo kang Mr ti po kha telangai hran lo alo ti ngata nurse chu makti mel deuh tak hian ameng phok dewa in thla hrun mel tak hian ka ti palani tuna tang chuan tim tin ka ko to ang che ma se chung te ka nei lo ti ero kha chu ka oi chi lo a han ti ve tala Timothy chu alo dak chuaka I oi lo khan engma adang lam hlei nem heti zong hi ka ni chuan engtin nge ka ko ve thin don che a han ti a nurse chuan nui war chung hian Patricia Arantes kania ka thian te chuan Patricia tin min ko thin I du chuan nula po min timol top la ka ei zel thawang atia anui mel chu dam lo naran tan dam na tham hian adu oma Timothy chu anui ve saka chu ti chu nula ti chuan ko top zel cheila that jok chu a han ti fiam thu ve a thu tak deuh jok hian ani le nula engtika nge ka ke chu in tan don ka kong ru chia te chu engtika nge a chan chin in riat chian theiang ke te hian kakal vele angemo chu le a han ti chhun zoma Patricia chu a han ngoi wang phota lainat mel taka Timothy en pa chuan dam lo hi kan nga khopa thok tu kan in dai lo em bok nen I ke chu tu na tanga ni thum vela I taksa tle ma achak deuh hret huna tan ani karing I kong ero chu x-ray na kha kairo lama an thon ri a naktu ka chuan chanchin kim chang kan hril thei to ang che atia akele alu tuam na vel chu a han en dik le thuaka akal san vele ta a Timothy chuan thilom dan chu a han ngai tu wanga thi box si lo ke nei to box si lo han dam ve ringot mai chu a hu phur kher mai ke bul chung chuan engti kong ma in sipaya ale to don lo ti la a hre chiang em mai si ati du lo ber thil pakhat chu ala ti nge angai don ni hian a hria a tho hala amai mi ching ta wanga atu khuwa alo war le chuan thil danglam engma ala om chuang lo Timothy te omna chu dam lo na zual da khom na mun ania wangin akha tokin mithi zon chu an nei de urenga
mi thi emoti mai tur khopa hliam na ron zon lu an om rengbok chulai hmun boruak chu rit takani Timothy chu mu hil si lo hian mai mi chingin alo mu bala chu ti lai chuan a o hriat belto takin dam lo dang a belang lang ri chu a hria a han menga Patricia in kalpa a dam lo ron en phei dan chu a hmu a an hliam tuamna te chu a en kual saka an chalte chu a doma hlimhmel taka dam lo ho fiam bor pa chuan alam panin alo kal zela abula ron thlen chuan Timothy chuan alo bema sa a nula min zai hun tur chu i ron hre chiang to engtika tang nge kebul min ni tir don tak alo tia Patricia chuan nui varvar chungin nang hi I hliam hi anat te lul nen na tia I then tlok lai po hi kala hmumi alo chea na hi I hre ve lo alo ni reng zok lo mo a han ti phota Timothy chuan min chang phot la ka chang ve ang che alo ti a Patricia chuan takana I hrisel na chu a tha sot viawa ni thum chung chu khosik I nei to lowa thili ei tha thei boka doctor chuan naktuk lama chuan zai thei ini to be se ni kha a han ti a Timothy chu a then saka Patricia chu a han en wanga fiam thu ti deuh hian enga tinge tan kherangai kebulin omila in tiviau emni a han ti leta Patricia chuan thu tak zet hian nia tim poika ti khop mai ma se I ke hi tan lo chuan ti ngai na a om to lo hetia kan da top chuan a hnuai lam hi a che zelanga na I tuar rei em anga a to pa chuan a troi ral tho don chu wangin arang thei ang bera tan hi ita na that zawk wangin kan ti lo thei lo ani a han ti a Timothy chuan taka ka hre thiam alom a ton po hian tan ula katan chuan eng ma om zia om chuang lo katan hian poi a om to lowa thi na ta hi eng ma ani hleinem a han tinga ta Patricia chuan a ton em chuan tan lo ve chuan I kong kha kan rin a in alo chena salowa atira kha chuan doctor te khan kea I kal le thei an ring to lowa I kong hnuai lam hi a zeng vekin an ring hiala ma se chu tiang em chu alo ni lowe I lo mem a han ti le a Timothy chuan an ring dikani chu ke chuan kakal to don reng hleinem in tan dai don alom alo ti thuaya Patricia chuan nui chung hian I ke ding lam khan ilakal don tho alom ahma a doctor terin dan chuan dam chunga wheelchaira thu to tura sin ini atia Timothy chu a room deuh hapa Patricia chuan dam lo dang en turin akal san le ta a atuk chhun lai vela chuan Timothy chu a ketan tur chuan an buat sai ta a Patricia chuan a buai pui chota a hnema ti hlim tumin fiam thu nen a be bor renga Timothy chuan a chang lem hleilowa zawak lo hian anui ve sak ringota in zaina ruma chuan an nor luta in zaina room chunga an om hnu po chuan Patricia chuan ala fiam bor renga nim hluman pe a Timothy chuan alu hai deuh muai chu a hria a abula Patricia nui ri te chu hlataka tanga lo ri chuak ni hian a hria a thin chu a ron to deuh upa a thlok ta duai hian a hria a Amazon chu a thim mupa engma a hrezui talo a har chuale chuan a mut na nga ya khan alo mu le to a alu chu a rit luka ameng hlei theilo a deuh chu hian a in hria a chunga enge thleng po a hremu mal lo a bulvela thil rinuai chu a hria a patling trap thom te ni in a hria a makti tak hian a hoi hu a zoi in angai tuana chu a fim tiala reivak lova chuan thil om dan chu a hre thiam ve le ta in zaina ruma an nor lu hnuwa hnim hlum an pek lai te chu a hre chuak zela tuna chuan kebul anita ti po tuma hril ngai lovin a hre chiang ta khop mai a kelam chu a han en thla a ma se puana an khu thlata wangin engma a hmu theilo a taksa chu a che hlei theilowa a rit luk vek mai hian a hria a angai tuana te po chu la ti deuh chui ma se tuna chuan piang sual dik tak kebul anita ti ero achiang ngang mai thung
chu ti lai chuan Patricia chu abula alo kala a chala ron khoi pa chuan iwa harma angreng ve tuna tanga dar kar khat vela I har chau tura asin kalo ngai arot ti a Timothy chuan alo en hu huwa Patricia chuan anui ververa Timothy chuan engtia rei nge ni khoshelovin ka om a han ti a Patricia chuan darkar som pahni a ti a na chok nei na chiwa muhil le toro mutila mamo ti pa in akalsan le ta a Timothy chu reilo te a chuan amuhil le maya zana po amutlang thaka a har chuale meu chuan atuk jing alo ni le dai to a ni te po alo chuak le ut to mai a bulvela mu te chu a han en kuala hliamna tak tak tuar an lo ni boka an room hap hap hloma chu ti lai chuan Timothy po chuan a hliam na zia chu a hrevele tanta a hma zong kha chuan room chu lo hrim hrim atuma na lo mel thei ang bera lan atum tlat thin kha ani a tuna zet chuan a hliam chu tor a har ve ta tak zet mai Patricia chuan dam lo ho chu aron en kual le dan dana nurse dang po an vei suaw suawa ma se Timothy chuan Patricia chu a thlamuan pui bik thlata enge a chan po a hrethiam bik lo Patricia lo lan chuan a hliam te chu dam deuh suai suai thin hian a hretlat to a hlim mel mu nuam em mai chuan na a chok thei te po anima na Patricia chu Timothy khumbula chuan aron dinga Timothy mubam mai chu a chuk en wangwanga a hmaidang var pap mai chu a kut hnung lam chuan a han dek kwal vela laina ti hriat tak hian a he chu a pet deuh fan fana Timothy chuan theile theilo hian a han en chowa nula engtia rei nge heti hian kamut ringot mai don a han ti a Patricia chuan nui sei pa hian muro kan ti chen chen ani mai a han ti a Timothy chuan har sa ti taka nui lui deuh chung hian Miss Arantes Narsten chu tiang mai chuan andam lo en kolte an lo chang nom na thin ti kalo hrengai lowa a han ti ve nga ta Patricia chuan nui chung hian dam lo zo nanga deuh chu an chang nom na mai nilovin an hrem hial thin mole a han ti le a in po takin an nui dun varvara Timothy chuan engtia rei nge ka mut don ti chu min han hril mai te chu ti lo chu kadam huna ka hrem jok mayang che a han ti le a Patricia chuan kebul te chuan min phak om lo e mai school ka kalai pon in tlansia ka te loman ka dong thina sin ala ti ta trala Timothy chuan chim om a ti hlaka amai mi chin san ta daya Patricia chuan Timothy amai mi ching lai chu a en vonga akal san le ta a minute som vel amai mi chin hnu chuan alo meng le a Patricia chu a han zong le ruaya mu tur lo om le to lo angai tu na chu a kom mai maya chu tia han mut reng ringon mai chu anin om don hle hian a hria a engchen nge amut don ti la hriat ani boxi lo dam chuak le in lo tha chuak le ta te reng po ni se enge om zia om chuangang an kholama hole chu adu lo bura ma se khoilam nge apanang ti po hre chuang lo Grandville lama hole a keiti le kolini te mu laya ke bai chunga han in hol kal au lai chuan thi athlang fe zok ma se a thi na chu akuta a om miau lo awangin vo in thlenga la dam chu ani boxi a ke an tana tanga cholkar ni aliam chuan a taksa po chu a thavele to viawa a thi sen nei lo lutuk mel dang bei mai te po chu thi senin aron kap sen vele tran to a thil ei po apa ngai vele tran to ni tina kha tokin doctor le nurse hoin a ke tuam na vel chu an ron en dik renga na chok na a chiu po angai kha ta deu a hliam dang chu a zia viau to alu an tuam luk na te po chu an phel to a kok na po tor hre om vak ani to lo a ke ero chu chet po an la phal mang lova amut lok ringot mai ani tu khat chu ama chiu tur chuan Patricia kha alo kal le a ni khat alo lan lo wangin Timothy chu a chan po soi thiam chi si lo hian alo kho har ru man viau to nge a chutia Patricia lo lang le ta chu alom ngang mai Patricia chuan dim tak hian a han chiu le a
a chiu zo chuan thu tak ang reng fe hian I chung te emo I thian te emo po I chan chin hi hril I du lo tak tak em ni a han ti a Timothy chuan ram mak hian chung te emo thian te emo ka nei lo ka ti to kha a lo ti a Patricia chu zoi te hian a han nuya Katie po hrili du lo mo a han ti a Katie ming a han lam thut chuan Timothy chu a meng phok na sakher mai trong na chang po hrelovin Patricia chu a en ngot ngota amit meng chu mi a ang mai hian a buai ngal vek ani ber mai Patricia chuan a han zot non le ngata Katie tal chu I hril don lom ni a han ti le a Timothy chuan makti fashan hian Katie hrelowe o a han ti tham deuh truaka Patricia chuan ol sam zet hian hrete reng mai kan bulami ten an soi sek chuan mi hi kan lo hreve zel mai lom a lo ti le mai a Timothy chuan angai na hre reng lo Makti fashana Patricia a en reng chung chuan tu in nge Katie chu soi a han ti le a Patricia chuan nangman mole nim hlum I hnima ni kho hrelowa I oma I lo har chhuah tran lai ila biak tlak tak tak si lo lai khan voi tam tak Katie ming chu I soi lom Colin ming po I lam nual mai a lo ti le mai a Timothy chu a room ngata khang mihring pahni ming kha riat non fo ka du lo sin ati maka Patricia chuan ma se an ming chu I lam ngun ber ani loi si nakina an chan chin min la hril ve ta che I phal chuan a han ti le a chumi te pahni an han soita ka chuan Timothy mit meng chu adang lam ta dai ti Patricia chuan a hre ngala a mela nel omna le ngainat omna lang thin zong kha a bo veka midang dai ani to Timothy nuna chuan chumi te pahni chuan poimo na thuk tak an nei ani ti chiang takin Patricia chuan a hre thiam ngal vek maya in thla hrung ang reng tak chung hian chumi te pahni chan chin chu min hril ve phalem ka hre chak riau mai a han ti le dek ka Timothy chuan le lama hoi sana Patricia zo na chu a chang to lo chutia le lama hoi tak daya chuan Patricia po chuan zo lui chi ani ri lo ti a hria a puan chuan a han khu thadewa a kal san ve ta a